Pathian thu thiang hi milo ngai thla ang o thupuan bung som palina tangin beram no le ami te tin ka han ena tin ngai te beram no zai on tlang ading le an chala ahming le apa hming ziak mi nuai khat le singli le sangli a hna ka mu a tin wana tanga englo ri tui tam takri ang le khopui ri na satak ang ka ria a tin ka ri hriat chu ting tangkai tu ten an ting tangkai ri ang ani a lal thut pha ma a le thil nung pali le upa te ma a chuan la thar ni om tak hi an sa a tin leya ta tlan to mi nuai khat le singli le sangli chau lo kha chuan tu man chu hla chu an zir theilo chung chu mei chelaka in tibul hlo lo te chu an ni nula thiang hlim ang an ni si a chung chu beram no kalna apiang a zui tu te chu an ni chung chu pathian tan le beram no tan ra masaber ni turin mihring zinga ta tlan an ni an ka a do ta chhuar reng mi in an hrengai lo soisel bo an ni si a vantir ko pathum thu cha tin lei om te hne na le nam tin reng te chitin reng te tong tin reng te mitin reng te hne na tlang au pui tura chatua na chanchin thanei vantir ko dang van lai zola thlok ka mu a tin ani chuan oring takin aro rel hun chu alo thlenta ka wangin pathian chu hlau ula choi moi ro u vante leite tuifin riat te tui hna te siam tu chu chibai buk ro u ati a tin vantir ko dang apahni na chuan babulon khoro pui ami ngai chi na wanga thin urna uain nam zong zong in tir tu chu atlom ta ti in ron zuya tin vantir ko dang apathum na chuan oring takin tu po in sakol le alem chi bai bukin an chala emo an kuta emo chin chiana an nei chuan chung mi te ngei chuan pathian thin urna uain a thin urna nova engma pol lova siam chu an inanga vantir ko thiang hlim te mit mu le beram no mit mu a chuan meile ka ta ngai sakin anom bokang tin chung mi te ngai sakna mei khu chu chatuanin a chawanga sakol le alem chi bai buk tu te a hming chin chiana nei apiang te po chuan a chhuna zanin chul reng an nei lowang ti in an ni chu aron zuya mi thiang hlim pathian thu pek oi tu te le isua zui turin om te tan heta hian chhel atul zia alang tin vana tangin o in heti hian ziak ro tun hnuah chuan mithi lalpa athi te chu an enga tholang tharawin ani an thorim na te chu an chol san to ang an thil ti te chuan aron zui ve don si a ati ka hria khovel bu seng tin ka han ena tin ngai te chhum var ka hmu a tin chhum chunga chuan mihring fapa ang tak hi rang ka chak lal lukhum khuma fawa hriam tak kenga thu ka hmu boka tin vantir ko dang pathian biak in atangin alo chhuaka chhum chunga thu hne na chuan oring takin ifawa kha phorla a dro a hun to si a khu leibu angui to khu ati a ti chuan chhum chunga thu chuan afawa chu leia athlaka leibu chu an atta a tin vantir ko dang wana pathian biak in atangin alo chhuak le a ani po chuan fawa hriam taka keng boka tin vantir ko dang mei chunga thu nei tu chu mai chama atangin alo chhuak le a tin ani chuan oring takin ifawa hriam tak kha phorla leia grep hruira bor te khuzuk a dro grep ra te khu a hmin tua to khu ti in fawa hriam tak keng tu chu a awa ti chuan vantir ko chuan a fawa chu leia athlaka leia grep ra chu a ata grep so na khur zau tak pathian thin urna grep sor na khura chuan a thelu ta tin khopon lama grep sor na khura chuan an rap sora ti chuan grep sor na khura tang chuan thisen alo chhuaka fing sang khat le zaru ka thui ngong thlenga thu ka ni bungsom panga na vantir ko pasari na hremna hnung berkeng tin vana chin chiana dang ro pui tak le mak tak ka hmu a vantir ko pasari hremna pasari keng te chu hremna hnung berte ani chunga chuan pathian thin urna chu akin to si a tin dar thlalang mei ne na in pol tuifin riat ni om tak ka hmu a
sakol te alem te ahming number te hne a lo chhuak te chu pathian ting tang kenga dar thalang tuifin riat kamading ka hmu boka tin pathian boy mo sia hla le beram no hla olal pathian engkim ti thei ithil ti te chu aro puina maka nang namtin lalber ikong te chu afelina dikani olal pa tunge ihmingza lowanga choi moi lowang nang chawi thiang hlim si ithil ti felte chu ti lan ani to awangin namtin reng in chibayan ron bu kang che ti hi an sa a chung hnuah chuan ka han ena tin vana hriat tirna biak buk pindan chung nong chu an honga ti chuan pindan chung nong atang chuan hremna pasari keng van tir ko pasari te chu puan thiang hlim var taksinin an oma rang ka chak kong hrena in hreng in an lo chhuaka tin thil nung pali zinga pakhat chuan van tir ko pasari te hna chuan pathian chatuana nung renga thin urna akhat rang ka chak ber bu pasari a pe a tin pindan chung nong chu pathian ro puina le athil ti theina khu ina khatta a vantir ko pasari te hremna pasari chu are hma lo zong pindan chung nunga chuan tu ma an lut theilo bungsom parukna pathian thin urna berbu tin pindan chung nung atang chuan oring takin vantir ko pasari te hna chuan kal ula pathian thin urna berbu te chu leya lei boro u ati ka hria a tin ama saber chu akala a berbu chu leya lei bua a ti chuan sakol chin chiana nei tele alem chi bai buk tu te chunga chuan pan chiana taka achangta a tin a pahnih na chuan a berbu chu tuifin riata a lei bua a ti chuan mi thi sen angin thi sena achangta a chu ti chuan thil nung tin reng tuifin riata om te chu an thi ta veka tin a pathum na chuan a berbu chu luya tele tuikhura te a lei bua a ti chuan thi sena achangta a tin tui van tir ko chuan nang mithiang hlim hetianga ro i rela wang hian nang om mek le om to i fele anni chuan mithiang hlim tele zol nei te thi sen an chua nangin in tura thi sen vek i pek thung hi in tlak an ni renge ati ka hria tin mai cham chuan ani olal pa pathian engkim ti thei i ro rel te chu adikina felani ati ka hria a tin apali na chuan a berbu chu ni a lei bua a ti chuan ni chu meya mihring em ut ni chu meya mihring em ut turin thil ti theina an pe a chu ti chuan mi te chu satak em u in an oma chung hremna chunga thu nei tu pathian hming chu an soi chhia a ama choi moi turin an sim chuang lo tin apanga na chuan a berbu chu sakol lal thut pha a lei bua a ti chuan aram chu alo thim ta veka tin an na ta wangin an lei an se a an na tele an pan te awangin van pathian chu an soi chhia a an thil ti te chu an sim chuang lo tin a paruk na chuan a berbu chu tuipui euphrates a chuan a lei bua a ti chuan ni chhuana lama tanga local turte ta na kong chu peisa alo ni theinan a tui chu akang chatta a tin dragon ka atang le sakol ka atang le zol nei der ka atang chuan tharau bol hlo pathum chung u ni om tak lo chuak ka hmu a chung churam huai tharau thilmak ti thin te anni chu pathian engkim ti theiani ro puya indo na a hruai khom turin khovel zong zong alal te hna an kala ngai te ruk ru angin kalo kal done in ringa puan veng chu a enga thole chu ti lo chuan saruakin a lenga nga azamu an huda ange mun pakhat hebrai tunga harmagedon an tia chuan an hruai khom ta a tin a pasari na chuan a berbu chu boruaka a lei bua a ti chuan pindan chung nung atangin lal thut pha ata akin ta ti in oring takalo chhuaka tin kol phe te o te khopuiri te alo om ta a lir po na satakin alo nginga leya mihring oma chin chu tianga na sa reng reng alo om ngai lo lir nging chu tikka vana sa le rap thlak chu ti chuan khoro pui chu mun thuma alo in thena nam tin khwa te chu alo chima tin a thin ur na sat na oin no chu a hne na pek turin babulon khoro pui chu pathian ma a hriat rengin alo om ta a tin thliarkar tin reng abo ta veka tlang te po a om talova tin rial lian tak
talent tukla yari theu wana tangin mihring te chunga atla a tin mihring te chuan riala hremna awang chuan pathian an soi cheta a chu hremna chu an sa em si a ti hian thupuan bungsom pali atanga bungsom paruk kan lo chiar zo le ta a kan thu chiar te lalpan malmin som sak theu ro se amen